Healthum hi nuladang lam tak mai ema chanchin ania ani hian RC te anga event maya RC hlom conciliation atang khian engte ka emo ramsa te lokalin mishing te chu thil anron zirti don ni in asoi china ema hian ran angain hlea ran enkol tu polatel adua mase bial palu chuan allergy nein ran bula om theilo awangin avul theisi lawa voi khat chu abial pa hne na zana van lam zirna epasiam chu amutira luk chuan cha ati hlea engte ka emo chuan ala larvia arin thu te po ashilani mase chu mizan chuan luk chuan ema thil siam chu arua atlan bo ta dai maya chuta tang chuan ema chuan mi tu ma hi rin thei a in ring to lova huna lokala ema chu San Francisco akalta a chuta chuan thapol ui avula aminga summit asa zote Ajax ti avwa chu avul boka San Francisco khopuya chuan in lua tur mu har sa le maya ranvul tan phei chuan har sa zwal ma seni khat chu ema chuan bipakhat girl hi atonga ani hi in saklam boy pui tu ani awangin ema chena tur in rem chang a mu saka ema chuan Arsizirna astronomy company ya app designer na athoka achan tharni na nen anthok dun ta ani nina chuan ema nun chu Arsizirna astronomy in angona sa le ni hian ashachina zan kha chu thabial zan supermoon ani dona chu huna chuan athil be se chin pakhat chu mungei donin a in ringa nina chuan ema chu zandar kwale mini somthum panga chuan ina ho to turin atia heti laian girl chuan kongkhar kalna alo siam cha a nina kongkhar chu in hongsa in ada a zandar kwale mini somthum panga alo ni che chuan pona engmak tak alo omta a ema ui Ajax le azote summit omdan chu alo dang lamta ran pani chu antlan chia reilo te nuwa mishinga anlo chang tamaya Ajax chu tlangwal mel thatak alo ni ta a summit ro chuan Ajax chu achun waklawa ema chuan anran vul pani antlan bo ti asia chuan Karlin kongka ahona wangni in asia athina rimdewa masenina chuan thil omdan han shilfia anthil lorin chin kha ataka alo changta ni ti arin thu te ashilta a ema chuan ringlo heti la hian Ajax chuan summit chu mu in thil omdan chu achalo zonga akal zelo na tura chanpui turin atiamani ema chuan arante mishingan changti chu oi theilo tla tawangin Ajax le summit chu ema ina chuan anom theitalawa ema rel ru ni dan an ngai tu ta ani ema chuan abula chuan pakhat chau oma phalawangin Ajax le summit chu anin chenri achulta ani kalpo in ema chu nem tumin ma alo la vezel boka atuka summit chuan thomno hak tur aru khoma chung chu a in bel lain mi pakhat liam chanpui nga hi amuta heti la hian Ajax chuan model ni tumin agency lam alopan ve boka apiana nala amelte chat ema wangin endik tu te chuan an lo du hlemaya model atan chuan an lata thuaya summit chuan kholaya hliama mu chu pomin dam do in lama ashwaya chutia dam lo apom lai chu infia mission khathian an lo muwa apian chu achat ema wangin an polatel ve an utallemaya poisa alo mo boxia samti ming invo in infia me te zinga chuan atel ve leta Ajax po chu model agency me te chuan an du hlemaya ama in Ajax anganal hi an la mu ve ngai lova sumtam tak pe kan tiamani tlailama chuan karle ema chuan ema ran te chu an zonga masen mulo wangin azon na lekha antar ta aran bo te chu azon puina sat ema wangin ema chuan karl chu angai dam ta atuka chuan ema chuan nina ne na karl chung chang chu ashila masi athil sha chu angai ven waklo nina chuan karl aya pian chale chak aduni thlakhan nuwa chuan ema lenina chuan an F-Thar export langzar na hun an mangdona hun kai shwai tu tur chu ema bial palui look and juice kha ania heti la hian Ajax kha model mingthang tak mechhiati achil alo ni towa aminga Diego ain vo ane ni khachu Diego chuan ema in azote bo azon na lekhatar amuwa ema ina chuan avakal ta amela thaboka ema chuan alo lom le maya Diego in azote amunia ain soina mun paka te anvakal duna chutia paka anvakal chuan Sam Khan in tlan siak mi te chu thil alo zertira Sam chuan achiam pa Diego chu ema nin anin bechalea anin ngai zong deuti ashata Sam chuan thomna thar alea ema thona company a chuan thil poi moti tur nei angin avakal veta nina chu mi roi tur zong tu manager ania Sam chuan amita tlung le mai Sam chu mingai na tom takani awangin mi zong zong ngai nat ania Sam hian ema in azote bo azona lekhatar pakhat kha kengin zote summit chu amuti asoya amuna nia soilama chuan ema nen chuan ankalta ema po chuan angai na ta thuai mai boka chuti line ema chu mi padang pani nen anin zui chin ti amuin karl chu alom lo viang mai thung diktak chuan ema hi alo veiril rule to alo ni tlaya chuan Diego le ema chu restaurant ming thang tak maya hian an kalduna mi chuan an mudu hle mai ema chuan van tlangin an thlir dan ngai tu me lawa om thei chu angai san zong takani thu te ashila chuta ema puan ba chu thli na lena thinga alen tang ta dai maya Diego chu thil dang ngai tu man mi alavin thinga chuan alona ema puan ba chu han lata ama azote ne na kha ala bo lawani tlaya chuan ema ina an hoduna thil cha sang sang soin an ti dia ema chuan chumi tlaya Diego thinglon theizia te chu soin makati thu asoya Diego chuan aman mo ema wangni in asoi maya chuta ema chuan inchung lama chhopuya asomta ema chu aso sang tan viautia Sam chuan pon lama tang chuan ti da na lo ngai tu Diego ru lak pen nan bangbula chuan thelei lem alo khaya Diego
Diego chu zoterel rupu alani awangin ema chu atuka tuiche na muna tha an lak na mule tiamin theleilem tur chuan akalbo ta dai maisia Sam le Diego chu inchunga anluta theleilem chu anin chu ta an beng cheng ta le mai ni mase chu ti lai chuan kar khalo kalin an beng chen ema wang chuan aron hauta anni panni hi ema in abecha deu ni in asia ta wangin a horel rushim shima han hau deu chu achak ve renga chuta anni panni chu mi a ang mai hian an che zuita ponan chuaka tunma ema lo su thu to mi pakhat hi cycle la lo chuang an muwa chungran panni mishing lo changta te chuan an zuya an va hwalta a ani chuan alo lau eme mai sia chuta cycle cha an laksaka tun nuwa chuan ema ti boilova in fiam nan man an tumta a ema ti boilova om anin tiam ve ve bokani atuka chuan ema chuan nina ne na an thil ton chu shilin tuiche na muna Diego ne na an kal tum thu te po chu ashila nina chuan kal nge turin ashila ani po akal ve du thu asoya mase kal na tur lir thei anei lawa Sam chuan thir sakor thara aphur thei tur thu ashil hlau mai sia Sam chu achak ema wangin an pani chuan har salo takin aphur thei ta meya an lim tlang hle ani thlati an la a an lim le mai chuta Diego chu tuya dai fly thala turin antia mase ma chuan zote ni na ala om tlata wangin tui chu ahlawa azwang thlangam talawa akal son ta dai mai ani chumi nu chuan ema chuan Sam le Diego chu alen chwa puifowa masera nan nia mishing angin an omti kha alasha chuak ta chuang mi alo ani achang chuan ria pui chang te pu ania mase anni pani chu abei se angin anom ngai lo akyanga chuan an muhil ta vel mai thin ani emale ami pade chin te chung chang asia ti ni na po chuan poi ati eme mai chu tianga mi padu om pani te om dan chu asha thiam theilawani ana thona huna chuan Sam chuan engma ti lavin ema chu apui reng hi ani maya thilte thamte thlengin ati sakvek chin ani huna lokala company boss ber Monty le midang te ne na in mu alo tulta a Sam chuan Monty chu mi fel takle ngai na tom takani ti asha thuaya Monty chuan zanra e puya asom ta nge ngia zanra e na chuan Sam chuan anara rimsha na chataka wangin an boss chu alim lo hlea damdoi mangin ain enkol me kani ti ashata a boss po chuan chemotherapy alak mek thuashila chuti chung chuan a company in expo bwa saitura a thorenga tul thosi te chu ashil ve boka expo lobom tura chuan nina le ema chuan an app thar sky chu phaulana zambo rok zirna te pokha entiran tumani nina chuan a presenter tan ema bel palui miming thang takluk chu man atum thu asoya chuta ema chuan luk ne na an hun kal to te chu asoita fashani wanga lukin an hol thu te po soi ve ani Sam chuan ema thil soi chu alo shevia thinjimin alawin seru na samai ni ema chuan Diego chu expo chuan telve turin asoma chumi chum chu luka ma chon le na masaber turania chumi nu chuan chum kha chu hlim taka anom dun lain ema chuan Diego luleya toka ang thil shape om chu amu chuak ta hlomaya a uibota Ajax lo omchin angkha ni ti asha chuaka chuta chang chuan achian kom ngai tak pani te chu mana aran vulte kha ani ti rin na anei ve chan ta mishinga an lo chang tak tak ani ang ti te aring ve chana ema chu kar ne na avakal ta thil engkim shilveka kar po chuan makatia maseni po in Sam le Diego te ina an thil in chu vak mai a hauza na tang khan chu thil chu ni thein aring ve deu thawani ema chuan Sam ni na dik tak chu sha chu atum tarana tlai kha chu Sam ne na anom dun line we ni laya Samin angai na em chin bol pakhat chu a han phorta Sam chuan ani na dik tak chu athup thei talawa chuta tang chuan ema chuan thil asha chiang ta a chian ke pali nei ti a han sha chuak le chu alim em maya Sam nen chuan anin ko vong mai ni expo ni chu alo thleng ta a ema bial palui luk po chu nal tak mai hian aronin cheya alangsar le mai relote nuwa Diego po chu alo thleng vele ta a luk ne na chuan hanin me sha tiar luk chu allergy nei ani awangin zote huan na chu alo lang chuaka a boy chan ta a luk chuan a presentation chu a han boy previous Sam le Diego chu mishing angin omma se luk chuan allergy wang chuan alangai theilo veu thawani chuti lai chuan Sam chuan se cha luk man tur bungrua te chu lo khoin alo chul kwala luk allergy ti chuak thei turin alo che ane luk chuan thu han soichana allergy wang chuan har satna nei chun som zela nakina phei chuan thu chu asoi cha thei dalawa ambulance in an person ta hiala chuti lai chuan Monty tan chuan a company app thar siam a chat ziami puiten hina entina tura hun rem chang tak alo ni thunga thu asoi main ema chuan nina chu abia aran vulte mishinga an chandan chanchin te chu ashila nina chuan makatinge mai anni panni chuan supermoon thar alo thleng le thwai don ti an shia ama thil om dan angkha athlen an ring tlat bok ema chuan thu chu asoi chale mai chumi nu chuan party an nei zuya an app thar sky lom na hun an mang don ani chuti lai chuan Diego chuan amma a omdana khan kirin zoteya achang le don nai to ti chu alo shat lok na aneya ema chuan mishing angai zong thei to anga kal chukop turin thuro na pe boka chumi ma chuan vultu nei lo zote anga omchin atum thu te po asoini heti lai hian Sam ero choni na le Monty nen alawin koma aro ine ma chuan zu alo in vak mai thung ema chuan achian thatak pani te anom dan pa ngai anga anom le in ranvul anni le mai to chu shiom atile maya anlim na about tu chu a uyani company how to Bermanti chuan ana chu bansana jin khothon aduak company choni na le ema ko ta nu chi adua
anni tan chuan chanchin lom takani ma se ema chuan a thian te pahnih chungchang chu angai tu a atop nan an hanin kwa semle dia go chu ani na ngaya chuan an kirle ta a huna lokala tharu kalo liam chuan emar le kar chu in nei nu pa an lo ni ta a chuta jin khuthon an tumam ase top nan ema chuan thil pakhat ti du aneya Ajax chu mule adwani a han ko china ma se omzia omlo Ajax reng renga ko ho theilo ema le kar chu munwam tak a hian an khosa samit kha an bula omve boka hlim takin an khosa tlang ta ani nikhat chu ina ema ho chuan thil an ina thomak tak mai hi asha zuya chuta Ajax chu alo omve reng mai ti amuta alom zia chu soifia the anilo khaile khati zong kha ema le arante pani chanchin chu ania kan channel hi milo pot ve nge ula thil ngai nom tak tak kan ron ti chuak zel don ani